Heng hi run te nena kan lak a ni a, nilengin hna kan thawk dun a, heng hi kan lak a ni a, naktuk velah a remchan chuan kan potato leh kan onion harvest te run te nena kan hnathawh dan ka rawn dah dawn a nia. What's that? Ni a sa em em a, chuti chung chuan Runtean rei tak min thawhpui a, a chungah ka lawm em em a, a remchang hmasak veleh kan video ka rawn dah dawn nia. Purun. Run. Like root, like you're saying run. Purun. Yeah, purun. Yeah, purun. That's onions. That's how you grow onions. A tam lutuk. Tam em? Mm-hmm. Okay, you can put that down.